Sinin chân na chuan hmeichhe pakhat kyoyu chu a hna tangban lo ni in a ho tur chu TV news an puan SY Group President Bo Han Shi lo le thu chu alo en ve wangwanga reporter te chuan Bo Han Shi chu kumruk chung je la ta ngan ti chu thu dikani le ni lo chu an lo zot luai Bo Han Shi chuan a chang chuan engkim an shat lo chu a tha zok thu a changin a kalsan maka kyoyu chuan maka tirituk chu a thil ken lai chu a thlau kumruk liam ta a thil thleng lo langin kyoyu nu wenking dam lo khuma mu chu kyoyu nu shon dingju me chuan chema lo tinin Bo Han Shi chu poi khoi tu anga a soi lo ani chuan anu chu a tha ngei tur thu in kyoyu chu a lo wawa kyoyu chu apa kyo fan ma a chuan chingchi in Bo Han Shi kaltir tur chuan angin poi khoi tu chu kya jin zo ka ni thu le Han Shi chuan in rul na anei lo thu chu a shila kyo fan chuan nem sonin I unaupa chan nan Bo Han Shi chu poi khoi tu ani ti in soi mai ro ani lo chuan nangma zokin itwar nge yang ati a kyo yo chuan beidon mel tak chuan anu khumamu chu a en renga sin chu in thakin kyo chuan Bo Han Shi chu jela va mu in alak chwale ngei tur thu chu a shil Bo Han Shi chuan kyo lemi chanangai to lawanya kyo chung ko fanu chu I lo ni nge yani hi kan pani in kar hi engtika ma a chale to lawang min mu turin local to su angche tia soin an pani lemja pothlerin a tho sana kyo chu chapin apum chu adom wangwang tun hun chu ron lang le in kyo chu anadil na achang chuan ron ko lin miss kyo he na hi kan pe thei lawang che tlang takin ka shil che anga boss bo in itlin hi remati lawani ti in an ron shil kyo chuan Han Shi minti shom tur zia kha isoya itita ni hi mahse kan fanu po in school alu thei chep to asin engtin nge a tuition fee ka pek ta kang tia ngai to in card pakhat chu a phora bara chuan Bo Han Shi le a chan te pahni luroi shu jangu te chu ron langin Bo Han Shi pian cham an lo loma roi shu chuan a pian cham lompui pa chuan mei sia la lo pe jangu po chuan lo chan chwa chu atum Bo Han Shi chuan poisa immo wangi ti ani lom ni kapma a wain hi in zawani chuan poisa chu ka pe angche ati a kyo chuan waina in thailo thu chu soin Bo Han Shi chuan chu nga sha to lo thu chu lom lo ti sha tak hian lo soye kyo chuan a fan tuition pe ka ngai em awang chuan wain chu in luya jang yu chuan ngai to mel tak chuan lo en kyo chuan waina in zo chu ipian cham kalom puya che Mr. Bo ati a Bo Han Shi chuan thin rim tak chung chuan poisa chu ama a chuan ron the dar kyo chuan charkhom chu atuma Bo Han Shi chuan khale chen jela ka tan chung khan nun nom tak I manga nilom ni tuna ka mit muwa ka khongai iron be se yamo ati a kyo chuan chunga ni lo thu chu asoye izung bun or chuan ka mita ti kham hle mai Bo Han Shi chuan na ti le kyo chuan na or ti po a in sha to lo thu chu alo soya Bo Han Shi chuan chuak ngal ro thin rim tak chuan alo ti kyo po chuan do thlan tur dang nei lo a in sha in a chuak ve mai Bo Han Shi thin rim lu tu chuan no chu avom ke a jang yu chuan a thiam lo ani thu chu aron soiwat Bo Han Shi chuan kokin voi khat ma ka boina alo in ro to su angche abikin kyo chung changa ngat phei chuan ti in thin rim tak chuan a soye kyo chu chaw tak chung chuan in lama chuan ho in damdoi a mom ngala a fanu kyo jing shi chuan ron awin ruma chuan avalut jing si chuan a thin na thu chu lo soin damdo in lampan pui ngal chu kyo chuan atum pona chuan motor chu changin puitur chuan alo ngen Bo Han Shi te churun tlan ve in a assistant jo jeng chuan sulai me cha son kong lo da la ni so vur atla hnem box si a fanwa dam lo ani nge yang kan phur ve do nem ni ti in a zot Bo Han Shi chuan an boy na tur ani lo thu a changin an tlan sana
damdoi in chu kyo yo te chuan eng tin tin emo an thleng theya doctor ji chuan damdoi ina omtir mai tur chuan alo ti kyo yo chuan a thei ve li a omtir tur thu chuan alo chang doctor ji chuan jiangsi chudwa tak hian alo bia a kyo yo chu ron lutin jiangsi alo ompui awang chuan lom thu a ron shil doctor ji chuan jiangsi chu naupang duam takania a fel em alom tuna chuan ka kalsan photang che u ti in a chwa sana jiangsi chuan nu doctor ji khan adu che ania ti in a shil kyang yo chuan chung engma omlo thu chuan alo changa nu apa chu ilangai viawem ni mahse malam ipana ngai alom jiangsi chuan alo ti le kyo yo chuan chung chongkam te chu khoya changai thiam nge ti in alo zot jiangsi chuan a tv en changa a sha thu chuan alo chang le mai bok kyo yo chuan pashon inei hlau lawem ni ti in zot le a jiangsi chuan pa nei chu anwa ma ti don thu chuan alo chang thung kyo yo chan chaber nanjing chu ron thleng che in jiangsi chu anat le nat lau te chu ron zot chu in han ente igot madarin eitur ka ron ken che hi ati a jiangsi chuan lom le tuk chuan alo la nanjing chuan a phone chu enin makati mel hle a jaw yu chuan eng thil nge thleng ti in alo zot wat nanjing chuan jiangsi chu ama alawin fiam lok tur ati in jaw chu a kai chuak nangma nge in han ente ti in phone chu a pe a bo han shi in pui hwala nei thu chu alo ni nanjing chuan nga tinge engtin mai omlo ti in a zot kyo yo chuan atan po ti hian a thazo kalom kalaka phuba lak renga tumlo pha anga ti in a changa nanjing chuan ana thona chang chuan kol chu adong kyo yo chuan ngai to lo tur ati in ana thataka thok zok tur chuan ati nanjing chuan thataka lowin en kol tur ati in akal sana jawu chu jiangsi bula chuan lut le in jiangsi chuan nu imit khatinge avasen ve ti in lo zot kyo yo chuan engma ani lo thu chu asoya jiangsi chuan nu apa chu ingai viawa mi ti in angai twa ve reuh hle a jawu chuan apoise nei za chu enin jiangsi in zainan yan singsari lai kalamamu ani hi ati a jiangsi inu hian zana na ka tho anga ya pateji in lo ompui che sela pui ti mt in a zot jiangsi chuan apoi ati lo thu chu soin kyo yo chuan a chwa sana jiangsi chuan abula magazine chu enin bo han shi thlak lo chuang chu pate chu avan mel chave anu nen anin me via wang ti in pona chuan a chuak pona bo han shi phone call lo mang chu va mu fu in hei chu magazine ma a pate ya mel chadeu kha ani hi ti in akeya chuan ava wan ringota bo han shi chuan amit meng chu ka shat nu ang hle mai ti in lo ngai twa icha mt in jiangsi chu alo zota jiangsi chuan biak loka du thu chuan a chang bo han shi chuan min hlau lowem ni khongei nu le pa te ti in a zot jiangsi chuan pate email tha ema miswali ang lawalom ka ming chu jiangsi ania nu chau ka nei to apa chu ka te lai khan a thi to a pate I phone number min pe theya ngem ti in a zot bo han shi chuan pen le paper om si lawa I chin chha thei lawang ti in a lo chang jiangsi chuan apa achuna wanga a shat na a that zia chu asoya bo han shi po chuan a number chu asoi ve mai jiangsi chu akal sona jawu chuan jiangsi mu ve le chuan khoyange kala min ti mang ang man le to kalom alo ti jiangsi chuan patte mel thadeu ka mo sin ti in a shil jawu chuan mel sha lo beto lo tur ti in anum na lam chu an pana jawu chuan khuma jiangsi chu chutirin ba chu ma akal lok tur thu asoye jiangsi chuan le khabute ya chuan bo han shi number shil chu azak chhuaka jawu ron letlin magazine ma a bo han shi thlak chu a en deuh wangwang jiangsi chuan nu alo ti a jawu chuan a that thuwa changin jiangsi chuan ingtika nge damdoi in a changa an chhuwa thei don chu azot jawu chuan operation pakhat ti alangai thu le chumi zo ve le an chhuwa tur thu chuan a chang
anu hi naktu ka mun danga ka zai le angai do na fel dewin lo ro o ti in jawu chuan a fanu chu a shil atuk lam chu ni in a zai na lam tura chuan a kala room chhunga alu cha chu bo han shi te bok kha an lo le wa long group fa pa I chengze lo ve chuan han en te u miss kyo Jija wani reng mai tuna chuan izai ta mai mai ani mo Mr. Bo hi phasan lo lang chuan Mrs. ini to turania ti in nge tak chuan noi chung chuan Bo han shi chu ava chairs jewa Bo han shi chuan anau chu alo da son mak chengje chuan Mr. Bo hi itilom thei ani chuan ti in akut pha za chu apek tur thu asoi jawu chuan ani chuan engla nge indu ti in a violin chu a phor bo han shi ngoi ringa wang chuan jang yu chuan du big po an nei lo thu so in school anniversary party na a sak khasale mai tur chuan a lo ti chengje po chuan a chakho pang a lo ti ve jawu in han sa chu bo han shi chuan an patnia an hlim lai chu she chuakin top tur chuan a ti thuta ti tur ala neya wanga akal san to mai tur thu so in kalatum chengje chuan ibianu hlui hi iti ti pui chak lobem ni ti in lo zot bo han shi chuan ani nen hian engma soi tur kan nei lo ti in adara chuan nekin jangyu nen chuan an chwa san jaw yu po chuan chwa ve mai atum chu chengje chuan abana lo manin a zai she lo mi nang hi katai ne to ti na ti in khoi chu atum jawu chuan min khoi su a chwa haula wang che ti in lo nem sona chengje chuan thi turin adu che ania arun chan haula wang che bul chan nan wain te hi inang miang ti ya le lama hoi chu jawu chuan asira a straight chuan aluwa arun khonga rang takatlan chuakin bo han shi kara chuan valutin ava fop ta ringot bo han shi chuan lo nem son vata chengje haute zinga mi pakhat chuan motor dar thalang chu arun kik jangu chuan akut chu lo lak son sakin Mr. Bo ti buai tumamo arun ti chu pa chuan Miss Kyo hian Mr. Yi luwa chu in atlan sana ka shwai kir le nge nge yanga yani ati jangu chuan heta umlo mun nang zok chu kokin soloma so nakal ti inakal son ti ra bo han shi chuan I chengje laka tlan chhat nan mo min run mana min man hian man na ya sin ti in fo chu atum kyo yo chuan heta lo ti in a hoi son alaka changkhan tlan chhela wilang min huat na te hi azia deuh theya ngem ti in na zota bo han shi chuan kyo yo voi ni lai ka thi to asin voi khat na chu kor ta min phasan khan ani a pakhat chu jela ka thina min vi kha ani adang te ila she chakem ati jayu chuan ka ti pal ati a bo han shi chuan in lama chuan shwain banga chuan anem bet kyo yo engtiang che in nge I chengje chuan ati che thi hial chak na te in yem ti in a khabe a chuan a twai sak I chak lo ma ani ka du ang pon kalati du da lo che asin thi cha khopin ka siam ve don che ani ti in ba ju ma chuan anem pheya tui chuan a phu ta chiam atuk lama chuan kyo yo chu bo han shi khuma chuan lo mu a me che pakhat ron lutin a hmaya arun bing tungei ni engwanga hetamungam ngei ni ati ikal bo theinan engsat ngei du ti in run zot ngal kyo yo chuan tungi ani chu alo zot le ta chu nu chuan Mr. Bo nu pui hwal song yi ka ni hi ati a kyo yo chuan mi song ingai angkha engma thleng lawania ti in lawin soifia song yi chuan ingong te kha asin na satem kha engtin nge khatyang khan ila phat thei zok ati a joyo chuan angai ang engma omlo thu chu soile in song yi chuan omlo se a chakho pangti in a chwa sana ona chuan tu emo chu kolin jawu lo chui chang tur le million khat pe tur chuan ati ngala jawu chu ba chu ma chuan in enin ahong sen chu ti ri atuma a phone chu ron ri in kyo fan chuan a thil ti awanga I chung ko ne na ngai dam vadil ngal tur chuan a ron ti kyo yo chuan chutia ati chan te chu zot ve photur chuan ati a
kêu fan chuan a chan ka ngai poi mo lo ngai damiti lo ni chuan nangma ini twar khopang ti in ron vau kyo yu chuan a dil don lo thu soi le in phone chu ada a jang si chuan ron video call ve le in engtika nge abula ale don ti chu arun zot kyo yu chuan alet vat tur thu chuan a chang sin chu in thakin damdo in lama chuan kyo yu chuan doctor ji chu jang si tan ei tur sem sak chu ei ve tur chuan alo ti chutia anin biak lai tak chuan bo han shi chuan lo mu in alo en wangwang songi yi chuan ron kolin Mr. Bo ni zana mei chhia ti boy tu che kha ka ching fel to I chung chang dik lo taka an soi po unau nu fe ka boy pui tir to ania ti in ron shil bo han shi chuan engtin ngai kalbo tir ti in a zot songi yi chuan a har vak le nem million khat ka pe ya akal moya lom ti in ron chang bo han shi chuan phone da in million khat le ka le thei mo ka lo ni a ti in ngai to a jawu lo phei chuan lo potin banga chuan lo nem beta imi ta nyam ta le mai kha pa kha eng vakani lo kha I bialpa mi ti in a zot jawu chuan bialpa a alo ti bo han shi chuan kumruk kanin mu lo chung khan inun chu anuam vak lo ani nge yang million khat mai moya ti lung oi thei ini dana atile jawu chuan eng million khat mo ni khang chung zong khan kanun hi anuam vak lo khop mai kanun theinan ka be ve chok chok ani hi ti in a soya bo han shi chuan damdo ina hian engei ti re re ti in a zot kyo yo chuan ishat kha kabialpa e tur ka pe mule keipon malam ka pan to a nangpon pan ve to ro nupui hwal thataki nei kha ti in kalsan chu atum bo han shi chuan angonga chuan lo pot le tin bialpa a ti in alung oi vak law jang si in nu ti ya arun awri chu sha in jawu chuan bo han shi chu a fop taring ngota jang si chu akal son ve mai bok jawu chuan kha le chen kha kanin mu to lawa mahse min la thei ngil lo ani nge yang ati bo han shi chuan chang lem lo chuan nim sonin akal sana jawu chu jang si bula chuan let le to in songi yi poisaron thon chu en wangwanga nanjing chu wa message in songi yi number zon saktur chuan avati jang si chuan nu I phone kha ka khoidu ania alauti jawu chuan I godmother in min lo chan ve le min shil ngal don nia ti in phone chu ape a pona chuan a chwa san jang si chuan anu chwa ve le chuan bo han shi chu wa message in pate ka ngai che ania ti in ava thon bo han shi chuan lo mu in ka number chin chha tak tak ani hi ti in anui vurvura a chan lok lo wang chuan jang si chuan me che mel thatak a mel sha tir tur thu te chu arun soi chama jo jeng chuan mi songin zan ina zan jakil turin arun som che a ti in bo han shi chu a shile bo han shi chuan Mrs. Bo anga ain ngai dewani mo a phu haulo alo ti a jo jeng chuan ani chuan kan sel sakdon che emni ati bo han shi chuan a thil chui chan tir chu enge an chu azota jo jeng chuan o aming chu ji junania respiratory department of physician ani ngatinge ikonga dalami ati a bo han shi chuan helai muna omve reng hi aphu lawani alauti sin churun in thlaki nurse pathum lo langin doctor ji chu engwanga mun danga son thut nge anni chu she thiam lawin an lo soi ho sap sapa jawu ron kal chuan an thil soi chu lo she pha in doctor ji chunga timo mun danga an son ti in a zot doctor ji ron kal ve ngal chu mu in changlem lo chuan nurse ho chuan an kal san ta dial doctor ji chuan ko yo damdo indanga minda do na tu na ka thil ti lai hi ka zo ve le ka kal nga lang ti in a shil jawu chuan ani chuan engtika ngei lo le le ang alo ti doctor ji chuan a hun ta ka soi thei lawang kanin mu le hun tura sha don si lawa ka kal don huna min ron thla thei angem ati a jawu chuan a thla tur thuwa changin doctor ji chuan a kal san nanjing churun langve ngalin engthil nge thleng chu arun zota
jawu chuan doctor ji mun tanga anda don thu chu alo shil nan jing chuan ngati te thut nge mi tu emu thil ti ani nge yang ngoi te bo han shi in athik wangin ani lo mo alo ti yo yu chuan chung thil engma lawang alo ti tlat nan jing chuan kanu te nursing home ma iwa mudona ni lom ni kal to ro jang si chu kalo puyang ati a jawu chuan ole ti ina kal san nan jing chuan bo han shin chuan athi ka ni nge yang ti angai to in anui vur vura